Tuithumhnar Khua Motor bên anh nhỉ? Xin đáp nhỉ? Bỏ về là nhỉ hay? Hiện ra tận bên à cái là màn lái khóc này bên phố. Hay là hi Tuithumhnar Khua nhỉ à? Chuan hay. Nằm bằng anh dọc căn hạt lan cho sự đào sơn thôi cả. Chuan anh khua hi soi dan chuan Lawngtlai District.Anuam anh nhỉ à? Có thằng làm bằng anh nhỉ à? Các nắp post na anh nhỉ à? Chuan hi anh sub center ni om ta akan wa dizok anin ka hi ten metal lo ala ni an khua hi la hi cement chunga ai anin chunga te hian ten ni ma to du a an tik ro khop mai korom lo ka ro la kan naw kan vlog page rang om an ko thleng hi nuam riaw nam chu ma ro chu ala man lai ve dewa ma sa teng hi nuam ko chu ke chun hei lam pang te en chun he lung nen thak em ni kan tet lai kan khua po kan khua kan tet lai ti mai la an metal ma kha kan chuak ve roi mana khi lam pang kin sikul ani a an sikul mun te kin nom hmel khop mai ka han chho lo mai anga chuan hei an khua hi border lung chun pha ve a tin ma ro chu hian mun phia te hi hei hian om thua an kek sa an pho rawa ti hian hei hi baptist biak in ani a chuan an khua hi in somsari vel bor an ni a ral tan ho in nen chuan in za som thum vel ni ve mai thei Bangladesh tlanga atanga ral tan hin tam ve em an khua hian chuan an kho thleng hi ko sai ta ka chuan kho thlang lampang ani a an nuam ve khop mai a khua po hi a vot em to lo ha tuna chuan January ni som paranga ni som pali ni a na sa vot lo em mai ni zana po ain bul ngam vek to tam chuan adi kem kanau sai mo na adi kem good hey tian kan phei zela so an pang pason so in tel om du a ma se siram pang kan kal thank you dona kan kal thank don chuan hote an kho thleng hi lunga ti leng em mai ni al man lai em wang hen lunga ti lenga ka vai khat kan la ni to lowa ka vai thum kan la vel ni to ma se ka cham rei ngai lo zon khat lek khria ka hole hal thina ma ro chu ton tum chu hei ka om rei ve deuh hlaka dik tak soi chuan thian kam tur ka nei lo ve ma han cham reng po hi ka thei lo ni hei hian an kho thleng hi in mu zel mai nga ti hian hei trong tur hi ka hrawak thin lo a an nuam em a ti rawt lo zo soi tur pok thalo ni chuan an khua hian VCP in hi sorai so ni a solaya building in Paul so ani VCP in chu sorai so ni a ti hian hai anin chung hian an pho du a thil mar cha te ta hian vai hlo te kan vlog to lo mai nga kan du tok mai nga kan